RemPham'Ly YouTube channel thlir tu te chibei vek u na Golden Boy episode 22 to 24 thlir hauna kan nei lenga episode masalama orhan te chung le kazim te chuan zanria kil tlangin rin laudawin pelin chuan ferita nu le pa te chu chibei ron buk seran chu lom lau hle ferit chu havin sunapo chu ron kal pelin chu anaw laka har sat na lo siam chen lo tur chuan shilin avau ve lak fuat nen chuan phone call changin suna chuan French chonga lo thiam awang chuan fuat chuan puiri turin kazim chu dil sak lorem ti in kazim chuan orhan bula in thar an mamo thu chu soi ve zain orhan chuan kan soi thadon nia ati abidin chuan suna le kazim te chu thla ho in kazim chuan afanu chu zil molmolin dora chuan akal abidin chuan bazar lama mamo leite ingayem ati suna chuan kanei lau ti in alungai mel chu abidin chuan amu mai bik lova biak tlang nel chu tum orhan te chuan in chu thlengin alis chuan anzan rakil chu akal tuang emti lo zot orhan chuan lim taka anin gom tlan thu chu shilin halis chuan ferit chu kovin ferit chuan lauthon mel tak chuan vapanin apu chuan ilem zia kha master chuan thati in phopui tlaka angai to che ni chu ati ferit chu hlim hlein seran chu va en zeu ami chu lo siai zewin halis chuan thindim taka kan hau fo te hian thil tha an ti ni chuan kan hmangai na lan tir an phu ve ani tin atupa chu kwa pu bermewin akwa chu anu le pa te po chu an lo lim hle chuti rualin fuat ero alim bel mu tur a omlo room an lu nu in seran chuan zanria an ki laya pelin ron kal chung chang soin alunga la oi vak lo Yusuf ka mu awangin idu dan danin min an khuma nang ero idu du dani ni oma keima zara kapu fakna ila dong zui ati ferit chuan lom thu chu shil masa in amuta on ema wang chuan seran lung oilo na thu chu abeng khon te chiam lo seran chuan thu tak dewin ka chung changa i buaya ni chuan keipo i chung changa ka in rol tawng pelin i mu ni pon keipon Yusuf ka mu ve tawng ti chuan kanin rul tok chia ka thutluk na ani chu ati ferit chuan a thik le thik lo chu zot seran chuan tu zokin nge thik ti chu kan la shemayang atia gulian chuan orhan chu alpha pachung changa chuan lom tok lawin a shedewa orhan a chuan alano panga kapa hian alaka beise anei san chuan alati thinrim le karinga ni ati kazim chungchang chu soikain menson thar adil chu zaklawan ti dun hle orhan chuan ifakat ka soipui angai ni ani lo chuan kapa in alo sha chuan a pedu le meidona adil kan pejela ni chuan chintok anei karing lo kapa in alo sha ni pon ifakat hian alo shil fia theyang atia gulian chuan engkima ifakat telzel ngai chu angai thei lo hle orhan chuan ifakat room chu panzui Yusuf chu lo langin seran exam result chwa chungchang chu vashil ferit chu exer lai na chhuaka alet nuin abidin chuan seran exam result chuak chu lo shil ve in ferit chu phur dawin shil tumina lut ifakat chuan lo bia in exam result a chuak ti chu shil ifakat chuan ferit chu ti puin seran zirna chungchang chu soipui inupui hi azirna ichhun zom tirani chuan ithun hnuaya umdu lawang tuna chang hian a pasal ini zia ilan tir lo chuan nakin huna enge thlengang i ngei tuangai atia ferit ngei dan nen chuan in ang lo hlakin ani chuan meichia ani na mani ke a ding thei tura tumna anei chu a fak jok lo apa zia sha chianga musit omina ngai lo mani inveng thiam le meiche fing takani nang chuan asuan ngei tua jok ro kanupui chu ka kut ani ati ifakat chuan fanei chungchang te chu soi thlengin ferit ngei thlak pe zong ani lo boka ti pui pe to lovin akal zui Ruma seran in siam chu
thoven mel takin exam result chuak chu shila seran chu phur takin a phone chu check phone a chuan en le thei si loin laptop a chuan a lut a phone chu ferry chuan lo enin Yusufa message ron thon chu mu seran nen phone chu in ferry chuan i thil soi kha keipon kapume pelin ka mu lo chuan Yusuf i mubik tur ani lo ati hlol seran chuan i thei chuang lawang ati ferry ta chuan a thei tu thu chu soi ve tlat dokan an kil tlan lai chuan midang hau chuan seranin mak a mu tha chu an fakloma i fakat chuan pu ber chu lo mel zewin hali chuan ferit bula angai dan chu zot ferit chuan kan laka chang hian tu mel mu in bu ti chu kan sia a seranin zirna le fa en kol akop a har sa don sia kan ngai poimo ber chu chung ko ti len zel hi ani ati ta dai seran chu chong hlein fanei lam an la soidun ngai si lo azirna angai poimo sakviau emo ati lain ferit thil soi chuan makati tir hle pu ber ero ferita thuthuk na chuan tilom hlein zirna chu pon lama kher ni lovin in chung khura chang pon zir thiam thei vek ani thu te chu soin fanei chungchang ani boka fuate nu pa chuan omdan turan thiam lo dun hle seran chuan hetiang thu khom laia soi hi kati chi ani ve lawa ti in ferit chu makti mel takina en Yusuf bok chu korhan in bula chuan a ding le ran to a mela chang chuan seran beidon san chu atum lo mel na savyau chaukalam lo langin sultan chuan seran te nu pa chungchang chu alo khel le ngat ngat mak sang tak mu in azirna chun zom atum emo ti lain fanei chungchanga an lu daya asuman ve lai rengin an che moi lo ka ti khop mai fa nei se ke chuan ke en kol hau lawang ati e siam tu chuan midang chanchin a chelam zonga soireng chu sim tur chuan a lo ti dai sultan chu thinrim le si in a chwa san zui in chung eng kol na ber ani lain midang nuna akam atam ve shat chu ni seran room lu chu thinrim hlein ferit chu an khum ngal ferit chuan tuna chuan korhan maunu ini to nakina chuan he in chung en kol tu ber hi ilani don ipa ina le tala enge thleng chuangang idin mun poimo zia hi isha ta hun to kapu hi tumel i mu tir i bat ani to ati seran chuan thinrim takin tuma engma ka balo nang hi miril ru chetakini hi idu dan angin ka ma se fanei chungchang hi i chung ta bula chuan soifelang che ati anin nyalai chuan latif chu ron kalin pu berin anu pa a modun tu thu chu ron shil seran chuan fanei chungchang min soi puidu ani nge yang chingfel nge yang che ati ferit chu nui liam mei mein thoveng tak chuan akal nul nula seran chuan en wangwangin anung lama chuan a wazuang thut u nau in swalang mei chuan ferit chu an buaina chingfel nge tur chuan a shil non ferit la chuan leya pe thanokin fel then chuan halis room lam chu an pan dun ferit chuan nui sang chuan min kawem ni kapu ati room chunga chuan an rin lo lutukin Yusuf chu lo omreng seran makti le lau thong lutuk chu ameng phok na sa le halis chuan tlangwai huai sen takani thil thlendan engkim min shilvek ani ati Yusuf chuan helai muna karon kal masak khan kalau kal chana sha diglau a omni in kalau shia a ati seran le ferit chu tho huain alan dan chuan Yusuf ron kal ni ringot chungchang chau chu pu ber chuan a shia ni in alang halis chuan seran chu enin Yusuf hi in chungte ani ti po isoi rilova ati seran chuan kanin chhunna ahla angrenga ati maya ferit chuan Yusuf chu en karin amit kauta chu engwanga in hliam nge ani ti chu zot zui dam thwai tur chuan ati halis chuan khokhat chhuwa kan nia buaina ato kani chuan min shil thayang ti in helai muna tok tur chuan ala ti zui lekha zirpa anu choma duwa kan mesha te puingaya ano mani chuan kan pui mei turani khokhat chhuwa kan ni ba ka ladeu ma se kan chung te an ni thau ati
Seran chuan soi mei tur po chu a shelo. Ferit chuan kalau ngai ventok lo ani ti in ngai dam chu dil zui. An chua nu chuan Ferit chuan Yusuf chu va mu tum. Seran chuan beng dain iwa vaule ani chuan puhali san thila sha thiam pha zo kang ati. Ruman lu nu chuan Ferit chu thin remin a ang zui. Heng thil zong zong hi ka thu i zom du lo wanga heng vek ani hi. Nang hian din hun chetaka min da ni hi ati. Athom no tle ma zong chu la in kalbauri chu tum. Yusuf chung chang chu chin vela tuma a om lo chungin Seran chu Yusuf lo mu fal lo tur chuan ti in a lo mu ti a sia ni chuan a zirna chung chang le thil dang shim shima po amal tran angai to ang ati. A chuak tur chu gulian chuan lo kau pengin so eilaya Seranin fa anei tur thu a soya khan havin hetiang tur hian ke en kol lo che inupui ron masalavin tinge ipu bula khatiang soi atia. Ferit thinrim sa nen anu thu soi chu engatan ma chuan angai lo. Yusuf ti mingpu apu in a chordona Serani chian nai vayani chupa chu not bau tur ati in chumi nuwa adu tokin a haule zok don nia atia. Anu chuan a thik le thik lo chu zot. Ferit chuan o ka thi ka lom Seran neya a tur hi ka mu pai lo bauri ka du atita. Gulian chu hlim lutuk a fapa in anu puya du ve tak taka chuan a ring ngal bur. Ka chin fel sak vekang che chutia i thik tura midangan lo chu karem ti hau lo ati. Ferit chuan Seran laka adu na ron piang chu a phor lang ta. Abidin le Sultan Pasal chu lo ti in Latif chuan Yusuf chu ron shwai. Abidinan Yusuf mela mutia chu makatina sa engtia men son ron thling thei nge ani ti chu ngai to. In mel dun ranin Ferit chu thinrim takina ron kal. Yusuf chu khoya tum le kapu bula in soi khongai thlakin helai muna buaina ron siama tumani hi kalak hoina tok lawani hi ati. Ji makal chu tuma Abidin chuan karvala in Ferit chu in sumri tur chuan ati. Seran chuan a ubula thil thleng chu vashil. Suna chuan tuna men suna kapa nen kan lo kal dona. Kapa hian Yusuf a mel ala sia ni vai chuan a poi thui khopang ati. Seran chuan tuna kapa ngai dan lam ka ngai to man lo. Ferit la chu thindimina chuak dei boxi. Yusuf hian engthil nge ti atum ka she si lo kamang angani ati. Suna chuan kan lo kal huna kan soi don nia atia. Abidin chuan suna chu vashwain kazim chu an ngak. Ferit chu a thinrim shi thlak nan jima chuan akal. Pelin chuan ron teksin thil ei puya chuan ron som. Melse pakhat chuan ron bia in Ferit chu ron biak lum lam chu tum viau. Ferit chuan nupui nei lai ka ni to nei lo po ni la ka du zong ini chuang lo ati deuh hmak. Pelin mutur chuan a chuak zui. Chaukalama Yusuf chuan thil ein Sultan chuan zona chu lo deuh chu lo zot le chiam. A Pasal chuan lo havin Sultani chuan Seran nen engtin nge inin siat chung te in ni ve si in vanin nel lo mel. Imai ka engtiai ti nat nge ti zong zong chu lo zot le man mo. Latif chu ron lutin Seran chung te ron thleng chu chibei bu ka lo din tlar tur a ron ti. Yusuf chuan a she deuh. Chuakin Seran chuan Yusuf mela mu chuan lo thon na chu nei ngal. Apa in Yusufa angai zong hlui ani ti a che chuak ani chuan Seran chu a che thei angbera angai le don wang ani. Pasal nei adu lo thu a soi lai chu ngai to le tin apa soi sakna le an no pan laya molte fei taka avuak thin lai te thleng chuan ngai to thlengin a chi ai lutuk chu ni kho shelawina omdon. Fuat chuan in chunga kai lutin kazim te po chun ron thleng zui. A fanu chu duat mel tak chuan a chul vel heu hewa. Ka fanu hi adam lo ti lang renga lom. Apa fanu duat ania ka kianga lo chuan anuam sa zau me ulawani hi ati. Gulian chuan zinglama thila ei tlema chu wang chu nia ngatia. Suna chuan room lama shwai chau. Pelin chuan ei tur tui nai tak chu siamin
burak chuan kan chhungte zong in ferit nen inin chen angin an ngaia mi pasal ngai zong tia an soi ai chuan a tha thau mai ati pelin chuan anin neina te chu ferit du wanga ni hleinem a hmangai ber chu ka ni thau ati buraka chuan ferit hi ka chian chani ma se inin kar hi chu ka pum thei to lo i hlimna tur i ngei tua ve hun to ani na taka chuan nupui nei lai ngai zongin to omzia nei lo ferit hi thala nupuya nei du tu nge che nei phu ni ati ferit chu ron thlengin an ti in azir lo boka ferit chuan an pur lo melu tuk chu aron mu pelin chuan chung ko thil engemo kan lo soivel mei ani atia menson lam chu lo langin fuat chuan mail thun ngai kan nga a suna hi library lama ka shwai thayangem ati kazim chuan puitur chia local kan ni lom kalru ati latif chuan kazim chu halis muturin aron kaw akal nu chuan ifakat chu nui thut gulian chuan pu kazima local hi chuan kan pui chin khop mai ati ifakat bula chuan kaziman in thar lei adil thu chu pu ber a soipui to empty azot ifakat chuan orhan khan lo soipui ro min tia ma se hunala omlo atia pelin te in lo langin ferit chuan in lam ringot angai tua wang chuan ati ti ve pe lawa pelin chuan a chana zot seran wangem ni yusuf chungchang kha an u nawa an soi lai ka lo sia ati engtin nge an soi ferit chuan a zot ngal pelin chuan seran khan yusuf amangai thu soi suna khan tua sham turin atia ferit nen anin chen le wat chuan yusuf kya nga alet le thayang ati boka ati ferit chuan oi theilawin pelin la chuan shechianga in ti hle seran te u nau thil soi kha alet ling hlokin a shil aril ru chia za chu lang chiang hle ferit chu thau ngal vutin seran chu va mu tum ngal fuat le suna chuan na lo thok dun molin fuat chuan lom thu shilin anin ti felai chuan suna chuan nau chu titla in ake zui ama a trei thlau kha ngai toiletin mani in sit na chu nei thar le chap topin fuat chuan a thlema an kut in wan lai tak chu asuman chuan a ron mu fuat chuan thangal vatin suna po chu chuak zui asuman chuan soifia turin ati fuat chuan rin lo takina chapa ka thlema ni kha ati asuman chu lom lo hle coffee ti buak wang ringotin a chapanga mo atia seran te unau chu ti in seran chuan kanin te rau te a kapa e bang kan e lai khan kan lim tok ve em china tuna ru ma e tur thaber be ron chop ma se ril ru hadamin ka ompha chuang si lo ati a u chuan kan she om thin zia kha ngai to ta che hilaya ta chuan mi zali kutwar lovini om to a ti in a hnem cho chuan u nau chuan in bartonin midang chun ngai lo kazim chu lo ti le siamin in thar chungchang chu thiam takin pu ber hali su adil ani chuan chungkwa kan ni tolom a chu lang chu kan ti mei turani ati latif chuan damdoi ron pe in ali sa chuan yusuf chu omna tur ati fel sak to em ati kazim bula chuan yusufa asya zonga ni empty chu zot ani chuan ka shela wati ali chu chibein a chuak zui seran te unau chuan yusuf mania ding chu anwa bia suna chuan thinrim takin helai mun thleng iron kala izak mi anange mi chung ko chunga har satna isiam hian englong na nge inei ati seran chuan a u chu chong zoi tura ti in an pathum ti lai chu kazim chuan aron mu vachuakin thilom zia chu zot kan chung te anga in soin pu hali sa khongai na ilo dil vela ni mo nge nia ka fanu te nen in zom na in lo nei zok enge ze pin nei tin seran te chu en yusuf chuan lo chanin ami mal har sat na wanga chuina na thokri mei tur chau ani thu chu shil in chung lama chuan lutin kazim chuan in thana thu awashil lom fuat chuan suna chu atuk lama meeting an nei na tura tiltir tur chuan alo dil le
kazim chuan kan ho photange ati motor an lu tur chu seran le suna chuan thil thleng tur hria in anin en kara in an thlen huna Yusuf a chungchang chu kazim chuan suna azot ngei don ti chu an heilo ferit ron ho nu chuan Yusuf nen in biain Yusuf chuan seran hian min la hmangaya kanom dun leang ati ferit chuan idu thu sam chu tikhan lo pai pot te ati maya ruma seran bula chuan ngeiom takin ibial pa chu om to boka nuami ti to ngotang chu ati in nyal dun le zekin feritan aring dik lo lutuk chu seran chuan in soi thiam vak ngai na po a she to lo ferit chu abidin chuan a ron kol suna hi ani na thlen don khan a hlau thon me lutuk karin dan chuan apa hian kan mu phak lova engtin emo afanu te hi a hawe mo kuta thak thin mel ka ti aron tia ferit chuan seran chu vazotin seran chu lo chap voin khan ka pain suna le Yusuf in belaya ron shemana asya chian du awangin ka u chu kuta thak nge yang ati an rin ang nge in chung an lu che tia kazim chuan afanu chu asama chamin chhuata chuan a pei thunok khat langwal kha kan chung te ni si lo chuan I enge ani kashiat lavin mi padangi lo kopreng zo kami ativin laka ferit ko chu dongin ferit chuan seran hi achap renga a uangai to awanga ni nge yang kanupui chana thlen thei thil chu ka chin fel chi zok ni in ka hria aron tia kazim chuan apa ka niya pa te chuan na chul chuan kan zilanga min lau ve bokang chu ati ferit chuan seran hi kanupui ani to angin a unau nu po ka unau nu ve thawani achunga har satna thlen chu karim ti bik lau ati ve tat kazim chuan ka fanu te hi kut ka thak thina ingai ni mo min ring lawani chuan naktu ka suna hi aron kal don thowa ishemayang chu ati ferit chuan atuk lama chuan seran te unau tlailama zanria kil pui adu thu chu shil zui anin biak zo nuin ferit chuan tikha chuan I u chu kuta thak zui ngam to ho lawang naktu ka chhuak ho tur kan ni to boka ati seran chuan ferit chu lo en karin alom lutuk chu ferit a chu kwa thut lom thu shilin ferit chuan nangma wanga ti ka ni lo I u wang zo ka ni kha ati kazim chuan afanu chu mel karin voin thil thleng anawa shilani vai chuan shemna na zok ato tur thu chuan avau suna chuan a room chu pan zui zana lo ni chuan ferit tu nu pa chu anin kar thuwa an lo in nyal le pelin chungchanga ferit chuan ke chuan engkim ka shil vek cheya atile seran chuan Yusuf fi en ta che apa ngai lo ti I mu ve reng hi zep tur pakhat ma ke pon ka nei lo ati Yusuf adu na chu abau mak to atia ferit chuan I unau nu bula I soidan nen chuan avain ang lo ve abula I hmangai reng thu I soi kha ati seran chuan tunge chu chu shil che a soi tu chuan ka hnung lama soi lovin ka ma min ron shil ro se do tani thu chiang takin ka lo shilang atia tunge chu thu soi tu chu azot ferit chuan pelin shil ani ti chu soi lovin savate in min shil ati dei seran chuan chu savate chuan arin dan ni lovin thudik soi ro se midang chanchin hi kan she chiang lo ani chuan soi lo mei tur nge nia ke hi min hua ka chanchin hi a chezonga soi adu ve shim shim zok ati pelinin seran chungchanga soi chu do tani zia ferit chuan a hriat pha a Bialnu pelin nge seran thu soi zok aring zelang ti chu angai twa ve neunewa atuk lama ferit chuan ifakat chu zumuin seran chu ni lenga chwa pui atum thu chu zu shil kanupui hi tunlai chu anuam sam lo renga chwa har puila a har van chuan note po kan nei theiwa tang ti in ifakat lom dan tura dil chu a hne so hle suna an shwai tel do na wangin ifakat chuan fuat po shwai ve turina ti zui asuman chu tlailama ti pui ka duwa fuat hian shelo se ka du ani ati
Fuat le suna chu meeting na kal ve tur an ni thaw awang chuan ferit po chuan rem chang lo ti ve thawin a chuak zuya. Ifakat hian fuat le suna inkom nel tir chu atum me le. Hasuman hian fa hring thei to don lova. Ifakat hian fuat tan ramhan na anei ti lang reng. He thu hi orhan denu pa chawin an la shia. Asuman hi engtin zel nge om chawang ngai tuana ti thui du hle. Kar thar lama episode dot le kan en hau le chau don nia. Chuti ma zong chuan RemPham'Ly YouTube channel clear tu te mangcha le vek u.